Awle, thirtute inzavaiin chibai ka lo buk leh vek cheu a, hei vawiin hi August a ni ruk a ni a, kan saron te ih a zik chawr sei te kan la sik a, mahse engin hei kei chu ka sih nual avang hian a zik han chawr fal em em hi a awm tawh lem lo a, a zik chawr fal awm kha chu ka la sik zel tho a ni. Chuan ih min rawn zawt neuh neuh kha in awm vangin tun hi August a ni a, a zik te kan la sik dawn em tih kha zawhna a awm a, helai hianin spotted ah hnah rang kha a awm a, ah doggy spotted kha a awm a, hei a hnah hi a zik hi a sei put a hetah hian ka sik dawn a khatiang khan ih. A zik chawr fal ho kha chu in lo la sik leh ang a chuan tunlaiin khua tha chho beuh beuh tawh a favang kan thleng chho dawn a bar thla kan hnaih tawh a august kan thleng tawh a chuvang chuanin eh in duh chuan lei tha pawh in pe thei tawh a keipawh ka inpe a lei tha chungte pawh chu ka rawn ti lang dawn a lei tha ka inpek lai ar ek ka inpe a. Chuan tikhan a zik filawr leh ruahina tih tlak zawh loh a hnah chang te pawh kha in duh chuan a bal theih tih kha ka lo sawi duh a. Chuan hei zan lamah te ruah a la sur tho a, kha khan ruah sur zeuh zeuh khanin kan lei tha pek te kha a nan ang a, chuan lei lei tha kha a lo insem ang a chuan tun nisa chho ah hianin a par theih ka beisei a inchung sang lamah khian ka suan vek a ka saron ho thenkhat te chuan ih nisa kan ai tir anga lei tha kan inpe bawk anga umm mahni kumah khanin ka fapa entir a ka kal khan Aizawl ah khanin inchung sanga an dah ho Thenzawl ah te pawh aniang chu khawlumna nisa thatna hmun ami kha chu a lo par chul a ah. September thla ah khan chu chu kei pawh ka han beisei ve ngawt a chuvang chuan ni sat thatna hi pawimawh em em kan tih tawh kha saron tan chuan ih inchung sang hi chu ka zep loh chuan ka ka sawn peih lo lutuk a nih chu maw pot chawi te ho tak a mahse ni sat thatna kha kan duh si a chuvang chuan hei helai hian ka vih nun hnah rang ho te pawh kha a hnah a rawn chawr sep sep dawn nih hi chuan tiang khanin ah kan insik anga. Tun khaw tha chhoh ah hianin par theih tir kan tum dawn nih chu chuan tiang kha a lo ni ta a ni a zik chawr te chu kan la sik pah neuh neuh a lo la sik pah ve zel ula tihian kan sik ang chuan a hnah chang rawih na a tih tlak loh kha peih chuan a tih tlak theih a bal theih bawk aw. Inhman chuan a hnah chang te pawh kha lo bal ula, ruah khan thenkhat chu a ti tla vak a, thenkhat chu ti tla lem lo a, chuvang chuanin ih in duh dan inhman leh inpeih dan dan khan ah lo bal ula hnah te kha par chhoh tir kan tum tan tawh ang a, ruah sur dan hi ah June leh July ang tlawrh tlawrh kha chu ni tawh lo turah a ngai lia August ah a ni chho tawh a favang nen sur chu la sur reng dawn tho a ruah tui tam thla hi a awm ve hrim hrim a chung te pawh chu kan hriat a pawimawh a khaw chin hi chu a sawi theih loh an tih ang khan nau chin nen August thla pawh la sur tur a tih chu ni tho nangin eng nge khang ruah sur khan lei tha te pawh kha a sem a sem darh ve turah a ngai ila. Chuan nisa lo awm ve reng tawh nen hian ih ka han risk dawn a ni a kei chuan heti hian a zik hi ka la sik reng tho ta a tikhian in lo ti ve ang a chuan hei inchung lamah ka suan chho ka tih kha inchung lamah kan han thleng chho leh ta a. Mahni deuh khanin eh root rot ka hlauh vang khanin perlite kha ka phul chiam a khaw ka pot pawh var thut kha perlite leh neem powder kha ka mix a a zung tawih veng tu tan khan ka han mix chiam kha a ni a hei baby pink a nia baby pink pawh hi ka han sik ang e a lo chawr thui tawh em mai baby pink hi a mawi em em a vih nun te pawh hi a harsa ve deuh a a sial ho hi an induh ve em em a ni hnah rang te hi vih nun an harsa maw bakah kei chu vit tur hrim hrim a ka chet ka lak loh thin avang hian ka vih ai hian ka vih loh hi an tam a ka peih ka hman lo nih chu chuvang chuan vih nun a lawi hi ka nei ngai lo a ka vih nun chhun kha Lalngil nei tih kha. Lalngil nei hnam te tih khan a dawng dawn a ka hornbill tih nun kha ka rawn thawn dawn che ni ang pawh kha chuan ka channel te min lo hlut sak em em thin hlawm a inchungah ka lawm em em a. Ih ka saron enkawl dan te hi thiam ber thiam bik ka ni lo a thiam ber pawh ka ni lo ka tih tawh thin kha aw mahse engin tipar thei lo te ho te tan a rawn dah ka ni thin a ih kei aia nei mawi tak tak te pawh tam takin awm tih ka hria a khang te pawh khan in lo en ve anih chuan in lo hrethiam ula ih. Midang enkawl dan ka sawi lo, keimah enkawl dan, keimah experience atanga midangte rawn share a rawn hrilh thin ka ni a. Hi dawki a nia, hei chu ka ka sik lo chin ange, inchung sang lamah ka suan chhoh zing ami a ni a. Hemi ni hian ka kawng a na vek ka hah lutuk a maw. Inchung chhoh hi hau tak lutuk a helai hian thlai ka dah thin a ka thlai dahna kha ka remove kha ka la then a chuan chu thlai ka han khawih hman vak tawh loh vang hian saron ten nilawm ai nan hmang tawh se ka ti a inchung sang lamah kan sawn helai hianin hei ka fapa ek atanga sap thei ka tih chiah ka phun a bawihte hian a duh em em a sap thei hi chuan ah ah a ek kha diaper a e thin a eh ka phum chhin a pot ah khan a rawn tiak ta tiar a chuan hei hi kan phun sawn a sap thei tui deuh mai a nia rah ve thei nge maw kan test a nih helai hian a lei hi a thuk lo em em a kan en chhin ve dawn nih hi. Chuan hei ti hian thihma te hi an lian maw em em a chang hi an lo ro leh a then hi maw an tang hi sin a an zam bawk sia thihma hi chu a shape hi siam mawi har hi ka ti khawp mai a chuan hei strawberry te pawh ka phun sawn leh nual hlawm a chuan. Strawberry pawh kan in kan inthawn chhuak thei tep ang helai pot pawh hi tih ruah ka duh a mahse ka la khek hreh a lei hi lak a har sia saron report neuh neuh tur ka nei a chumi tan chuan ka la khek khalh a hei poinsettia pawh kha ka la rawn cut sak leh dawn che u nia duh kha in awm a ih lo hmanhmawh lo ula. Chuan hei helai hianin curry patta a awm a curry patta hi ka kui ṭhiak bawk a engtin nge mawni kan tih dawn ni it ve deuh te in awm chuan an lo sawi dawn nia curry patta hi chawhmeh tih tih tui ve tu nia ngaina tan chuan chuan kan awmna hi inhai fo mai a theiriat lunglei ah kan awm a Aizawl lampang mi maw te min lo ti a lunglei chhul chhuak dik tak ka ni tih ka rawn in sawi a vawiinah hian hei hi theiriat a ni a. Theiriat ah hian kawng chung leh kawng hnuai a awm a theiriat kawng chung lamah khan a tawn tirh ah kan awm a hei hi saw lampang saw ah hrang chal a ni a chuan hei ti hian Pathian thil siam hi mawi em em a ni mit a hahdam a tunlai ah chhun boruak te a thiang em em mai a ni rawn sa a chuan tiau chhum te a awm luk a hei kan in bul leh vel kan la kual a saw lai saw middle tlang a ni a khulai khaw khu. Lunglei a ni a S Dinga park te pawh a lang deuh khawp aw saw tiau chhum in a bawh luk a chuan kan in velah hian thingkung mawi tak tak a awm a lei an ti nghet a hei kan in hi a awmna hi kham ve deuh maw khan rawn la chhin nih hi chhuat chuan thingbuk mawi tak tak mai a awm a ih saw tiau chhum la hmu la hre lo tan a bawh luk saw saw lampang saw. Ka hre lo a veng saw lampang veng saw maw sawi thiam lo chuan saw saw lai saw zo hnuai serkawn lampang a ni a chuan kan in leh a chheh vel hi a nuam em em a kan in chu nuam chuang lo a a bul vel hi thiang chuan hei strawberry te kha phun te pawh a rawn nung sep sep a ti tak te te hian inthawn chhuah hi nuam lo ka ti deuh khan nghak ve hlawk a nih hi an thawn chhuah theih ṭin tawh a min lo ngaichang hram hram dawn u nia aw. Strawberry duh ho kha chuan tiang kha a ni tunlai kan ah in leh a vel te fur a nih avangin a fel fai lo em em a pat ek te tui lo tin reng khan a awm duh a chuan hei strawberry chu dispo te zawkah te ka han dah a inthawn dawn chuan a rit duh sia chuan strawberry phun nun dan awlsam deuh kan lo hrilh pah teng chu hei hi a kung atanga zam chhuak kha a ni a chuan ti chhum lo khan ih ka lei siamah khan pot siamah khan ka va vit bur ta anih chu a tiak a kha maw chuan nunna an neih hunah ka ka chep chat mai dawn a ni kha ti khan ka ti fur a hei a tiak te te ang tur kha ka dah nual a a strawberry te hi an vang lai chuan an tui a an rah duh em em a. Mahse engin enkawl thiam loh chuanin an pul ve leh puk zel a chungte pawh chu kan hriat a tha a chuan hei in tan vek a nih hi ka rawn vit a ah dispo ah ka dah nual a ni hei dispo cup ah kan han in vit pung dawn chu a ni a. Ka beisei aiin vihpun tur hi a lo la tam lem lo a ih a chang chuanin a tawp leh daih a maw an rawn zam pharh hi chuan hei theih ang a tam chu han invih chu kan tum ve a ni a strawberry kha chuan kan inthawn chhuak thei tep tawh tih kha in lo hre bawk nia dawn nia aw chuan hei inhmuh ang hianin. Kan thian fai pah a ka han then phah hian strawberry hi lo rah tum te khan lo awm ve a an lo par a an lo tawih a an lo rah a then kha chu fur ah te pawh khanin rah khan lo chak ve lutuk kha lo nia an lo khawngaih thlak hlawm reuh lutuk a fur ah chuan ka dah tawp ka tih kha fur zual lai chuan ka enkawl peih lo maw outdoor a dah te kan ni si a chuan ih. In lei min lei sak tu tur zawng tawng te chungah khan lawmthu ka sawi a chuanin nakinah a enkawl dan te pawh step by step in kan rawn dah ka rawn dah zel ang a chuan zawh duh in neih chuan private pawhin min rawn zawt lawp lawp dawn u nia kan remchan dan dan in kan inchhang zel ang a kha kha kan strawberry update chu lo ni leh ta bawk se ka rawn thawn thei tep tawh che u in lo hre dawn nia chuan tuna nei mek te pawhin awm ang strawberry kha a hnah hnuai chang kha in lo bal ang a chuan ruah a tawp lampangah hian a lei hi ka hai phut a lei tha a kung hnaih lo te te ah ka dah kual thin a chungte pawh chu lei tha kan pek hunah te pawh kan inhrilh leh ang a. Chuan a kung hnaih lutuk a pek chuan an tawih duh a strawberry hi ah an fei viau e tilo hian an tawih pul leh puk duh a lei tha al lutuk in a han deh te khan an duh lo anih chu maw chuan khi lai khi kan veng alu tlang nih hi ni te a rawn chhuak mawi em em a zing karah pawh hei boruak thiang nuam em em a ni tunlai chu a chuvang chuanin chet lak hi a chak awm em em a chet kan la tan dawn nih hi in leh velah te chuan. A kha kha chuan hei hi inchung ber dawttu a ni a varanda ah kan balcony te kha a ni ve a tah hian saron ah kung lian zual ho kha kan chawi chho leh a inhnuai ber atang khan kan rem phui leh bawk a chuan. Hmun thumah kan rem a nih chu chuan hei hi geranium hi ka lo sawi ve pah lawk ang a tun tum ka video chu chawhpawlh nuai dawn hei hi geranium hi fur lutuk ah kha chuanin lei tha pek pawh hi ngam awm lo a mahse ka tih dan chu perlite leh thingpui fe kha ka mix a chuan nim kha nim powder tlem ka pawlh bawk a ka pe a hei a la rawn par reng a nih chu maw geranium ho kha a rawn par reng a hei ti hian ih khami kha. Khami khan perlite khan tui huh lutuk tur te kha a hip a chuan neem powder khan a zung tawih tur natna lakah khan a veng bawk a nih chu zung tawih natna an vei tawh chuan thih a ni mai ta a a zung atanga an thih loh pawhin kan cut chuan a chhip atangin a thi thin a nih chu geranium kha maw hei vawiin chu ka pot ten dinhmun thar an nei a ka rawn saw pah a ni leh se chuan hei. Anthurium nih hi anthurium te hi pot hnih khat lek ka nei a thawk khat lai khan a dum te pawh ka nei a ka ti thi vek a ah enkawl bik leh enkawl bik loh hi ka nei thin a ka pangpar te zawng zawng hi ka enkawl sian loh vang hianin hmun khatah insawr bing ka duh ka tia mahse ka han it a ka han collect leh a hei tunah pawh rose ka vih nun theih tak em vang hianin rose te ka han collect kual leh vel hlawm a maw chuan hei par te pawh a lo chuai ve leh ta a. Chuanin hei ti hian pot te kan silfai tan nih hi ruah sur hi tlem tawh turah kan ngai teh ngawt a mahse engin august thla hi chuan a tam viau zel tho a mahse an bal lutuk a hei hi mahni ka vih nun kha a ni a kerala white a sin par sin zawk kha a ni a chuan. A bulah hian ka vit nung bawk a pahnih hi hei hi golden white hnah rang kha ania ka lei a zahnih man ka lei a a chhip an ti tliak a chuan a a tliak kha ka vit leh a ka ti nung dawn anih kha khaw chuan hei hi ahh monstera albo anih hi chuan hei ka vih nun te te kawng lian lo ho te helai kan tlar a hei hi chili yellow te. Eh hnah rang pink te helamah hian geranium a awm a chuan geranium hi kan sawi thin a a hnah tawih hi chu paih zel tur a hnah chhia chhia kha bal tur kan tia hei ruahna theh nasa lutuk a lehlam pang side a ka dah kha ania a hnah te pawh an spot thawt thawt a tawih hi chu an tawih em bik lo a an dinhmun tharah khan hung kual ve a nih hi chuan. Ka helai a ka dustbin dah kha min ngaihmawh sak sia pakhat khan ka dustbin dahna te pawh hi ka sawn bawk tih kha ka rawn in report e aw chuanin nia ka video a in ngaihmawh te eh eng nge advice min pek duh te pawh min lo pe zel ula. Eh ka lo insiam rem ve zel ang keimah pawh chuan hei perlite ka pe chiam a ka sawi tawh a thingpui fe ka neih ang ang te ka va mix nawk nawk thin a chuan neem powder ka pe bawk aw chuanin dead wood nakinah kan dead wood siam te pawh kan peng a khua rawn thal chho se geranium chu khawih chet vak hi ka la ngam lem lo a mahse tui huh lutuk ven nan khanin chuan helai hian thi dawn maw ka tih kha an thuriam kha a lo awm a a lo chawr leh sep sep a. Ka lawm khawp mai hei hei pot hnih chiah ka nei tawh a nih hi bak chu e pot thum a lian chi saw lai sawn ka la dah a chuan vawiinah tan chuan khati zawng kha ka lo dah theih tawk ni leh ta se inzavai chungah lawmthu ka sawi a ka channel te min lo ngaihhlut sak tu te zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi thar leh e inzavaiin bye bye leh phawt mai ule.